chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu Christian hlabu number zan hi somruk pakhatna Isua nei ka du zawk ro hlu ber a hin ti kha Perhdan kan en don ni sin kan langa asanga F aniama G minor a minor chuan 7 chord ti pahnih kan hmanga C7 G7 ama sabera chuan a first progression hi kan enanga a verse first progression hi chuta chuan C7 F C hela hi vawk li hlania tin kan stramang C a 1 2 3 up tikano 4 a hang kan apang kha C7 F C a kan tilir kan stramang kan sachinang Isua chuan Isua su a hang kan stram chanang Isua neih ka du zawk ro hlu ber ain 3 4 kan chuan second progression a chuan C G7 G C hi tikhana kal dona chuanin kan strum dan pokha ngai le dona tin kan strumang C a atani ka du leisu zong thlenga kan stramang zong thlenga C a voili 1 2 3 4 tro do 1 2 3 4 chuan to pa 1 kan tianga neih a in tikhan G7 a neih C a I G a in sa chaleng atani ka du leisum zong neih a in chuan a dota chuan ma sabera kan strum dan han kal lenga I a chord progression pokha ngai le kan first progression le third progression hinang dona tin kal leng Isua neih ka du zawk ram le in chuan akut thir khen mishwaina ka thlang zawk ti hi tina kal le don ni fourth progression anianga verse and fourth progression thlenga ma chu C F G 7 C chuan progression pakhat hi a hla tlar khat zel han karon soi ni chu tian to ber chu tina kal le akut thir khen mishwa na khan F na downstream in na ka down up ni chu na ka thlang zawk khano G7 kan ti chaleng akut thir khen min shwa na ka thlang zawk kana kalang so na verse kan sa chaleng bul changin Isua neih ka du zawk ro hlu ber ain atani ka du leisum zong neih ain Isua neih ka du zawk akut thir khen mishwai na ka thlang zawk kana kal don ni chuan a chorus a hian chord progression pali thau kan nei lenga chumi chu masabera chuan G A minor G F A minor F C kan sachinang ram zauta kalal bera chut ai chuan tikhan kan strum down strum ringo ting kan tiang mi thunu na hi chuan ol sam zawk nan ram zauta a khan A minor a lal la khan G lal bera khan F bera chut a khan A minor chut F I C chuan tikhan ram zauta kalal bera chut ai chuan tikhan kalang second progression na chuan G A minor G F tin kal le don sual thunu kani si chuan tikhan kan strum dang ka down le kang sual thunu kani si chuan third progression na chuan C C7 F C tikhan progression tin hi tlar khat zel tikhan lo shethiam don ne
verse le chorus a hian progression pali nei veka chumi chu thar khat te tiang khan karon siam ani chu sheet thiam ol som nan tha ta chuan C7 F C tinakal leang Isua neih ka du zo Perhdan zawm ain kha tu na ka play kha a verse first progression ka play ang chi khan ka play le down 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 up kha down down up kha Isua neih ka du zo Perhdan zawm ain chuan khovel zawng ai po in ti hi C G7 C na kal leng khovel zawng ai kan G7 ai po in na kan C a second verse ka sa chinanga kan du tok don nia Isua neih ka du zo zoi moi na ai rin ma chan tlat fo ka du zo Isua neih ka du zo ding than na ai thiang hin tak chu choi kan nuam zo ke ram zau ta kalal bera chut ai chuan sual thunun kani si chuan Isua neih ka du zo ole khatizong kha tun chuma guitar lesson kan zir thei chuni se heka video chai tia hlawkpui nei lo nei ni chuan khongai in min lo like in min lo subscribe be don nia guitar lesson le pe ka kanin hmole cheu don nia